A script writer baka a director ni bawk Pu F Lalrindika tunah hian ka bulah a awm a, bon ka ti hle mai a, a vawi khat siam na a ni a, tin ih eng nge ni amah ina khatiang ang taka a rawn chang chhuak thei nghal bawk kha pui ka ti hle mai a, film hi tun hmain eng nge ni i lo tui chilh ve tawh hrim hrim nge ni e, eng rilru pawh a rawn siam chhuak ve hlawl nge ni? Aaa nia film hi ka tui chilh viau mai a keimah pawn chutih rual chuanin keini hi kan awmna tlemin a kilkhawr deuh va Champhai lam kan nih vang hianin Aizawl khawpui a awm kan nih loh vang hian luh chilh tak tak hi har hle a ni eh stage drama te. Tiang chi neuh neuh te chu kan siamin kan ti ve thin a, chu mai bakah eh short film te pawh kan ti ve nawk nawk a, a thiam phei chu kan thiam lo, amaherawhchu movie movie puitling hi ti ve chhin chang a keimah ka nei lian khawp mai a, a bul tan nan eh hei director tha tak tak an lo awm tawh a, actor tha tak tak eh actress tha tak tak an awm, script writer tha tak tak an awm, an hnung zuiin an tih dan zirin tiang hianin. Kan chak em em, kan han ti ve rawih mai ni. A lawmawm ka ti a, tin sawi tawh ang khanin Mizo ah chuanin Aizawl mi te a nih loh chuan Lunglei lampang hian rawn ti deuh tlangpui ta a, Champhai lam atanga rawn chhuak hi a vawikhatna a ni em? Aaa vawikhatna a ni chiah lo a, hei kan u te kan thiante pawn an rawn ti chhuak leh zeuh thin a, amaherawhchu Champhai lam hian kan ngah lutuk lo a ni, movie puitling ang chu, ah chumi a nih avang chuanin Keimah tawkah ka tang ve khawp mai a, a champhai lam ang pawhin eh chuvang chuanin bul kan han tang tan phawng a, ah theih phei ah Pathian rem a tih chuan chhunzawm zel a ai tha kham bek te pawh kan tum a ni. Chuan ni leh tuna in film kha kan film en zawh ta kha in enge ni i beisei nangmah ina i lo mitthla dan ang rengin a chhuak in i hria em? Nia ah kan videographer te pawn an uluk a ah kan actor te actress te pawn theih tawp an chhuah a keimahni tawkah chuan ah kan theih tawp a thain kan ti a kha bak chu a vawikhatna chuan kan tlin lo va chutih rual chuanin a entu mipui ten ah hmuhnawm an tih dan tur hi hriatthiam a harsa chu ka ti viau mai a hmuhnawm min tih sak ngei kan beisei a ah kan phak tawk ang te kan tih kha ah hmuhnawm ti taka min en sak ngei. Kan ringa kan beisei bawk a ni chu. Nia, a film kha han en khanin hei a videographer te khan bon kha ka ti ve a nih chu maw, sawi tawh ang khan ih eng nge ni a scene kha hei eng nge ni a angle vel ang kha hrethiam vak lo mai ila a rawn inthlak deuh zung zung a ninawm a, vawi khat a han awm reng ang chi kha a awm lo kha kha keipawh eng nge ni a sang ka lo ti ve a nih chu maw keimah ina ka thlir ve na zawnah tin sawi tawh ang khan mithiam kan ni lo mahse keimah ina tia ka lo thlir ve na zawnah khan An thiam ka ti a, i videographer te hi an hming min lo hrilh ve hrim hrim teh. Aw, Muantea graphic leh Chamtea graphic te an ni kan videographer te. Aw, kan sound hi background music leh sound hi Ramsanga Khualsin studio in min khawihsak bawk a maw. Chuan thil dang kan sawi belh lawk ang a, release kan zo a hei mi tam takin min hlutsak a min rawn en bakah invitation te pawh kan pe chhuak a, actor tha tak tak te, actress tha tak tak te, director te leh Film lama sulsutu mi pawimawh tak tak te hmel kan hmu a, kan lawm khawp mai a, tunlai film chhuak thara milar te pawn min rawn telpui thei kha kan lawm a, chu mai bakah Central yma President Pu Chhuantea'n kan movie te min release sak bawk a, kan changsang kan ti a, nuam kan ti kan lawm viau a ni. Chuan a ni leh tunah hian release a ni takah hian a en theih dan tur ang te kha an sawi nghal a. Aw tunah hianin hei Lersia play nen hianin Inremna kan nei a, Lersia kan dah chhuak dawn a, kan release tawh a, ah Champhaiah te hmun thenkhatah te saw kan nei nghal a, release zanah hian saw kan han nei leh ang a, ah hun rei lutuk a rial lovang Lersia kan hmuh thuai ka ring. A lawmawm lutuk e, in kal lehna zel tura duhsakna kan hlan a che. Awle, ka lawm e. Awle hei zan inah tunge i hming tih film a changtunu hmel tha tak mai leh zei em em a kan hriat lar dan tur chuanin Master film ah khanin changthiam em em mai a ni a khatachang khan kan lo hmel hriat tawh a zan inah chuanin hei changtunu part an rawn la dawn a ni a ah enge Master te film khan sawi leh dawt daih ila khami ah khanin enge nuihza thlak em em in han chang a ni a fiamthu kha in thiam hi kan ti a min ti hlim em em a zan ina kan release tur tunge i hming tih nen hi chuanin A dan a dang daih nge a in zul ve deuh tho? A dan a dang ve lutuk a, chuan chu ka character lo lutuk mai kha role kha ka rawn play a, chuanin film hei I hetiang lam sawi dawn chuanin film danga va chan ang chi ang hi han sawi ta ang ila, hmun dangah pawh sawmna neuh neuh kha ka dawng ve anih chu. Amaherawhchu i sawi leh sawi hnu hetiang anga line a a tir atanga kal hrim hrim ka nih loh vang khanin hei Umaste tel lova va chan chhuah tawp ang kha chu i harsa ka ti lutuk anih chu. Amaherawhchu tun angah hei theih tawpin a kan director thawhpui nuam em em te hnuaiah tha takin ka rawn chang chhuak ve thei a. Hrehawm kha awm lo, a nuam vek tho. A ni leh hmain film lampang hi i lo tui sa hrim hrim nge Master te khan an rawn thur chhuak ve hrim hrim che. Aw, ka tui em em chuang lo a, aw chuan hei khatiang ah kha chuanin ih khatiang anga mi hriat hlawh tur anga va chang hrim hrim ang kan ni lo a, thian ho anga ti a tirah khan kan nih avang khanin hetiang hi ka ring pha lo hrim hrim a, amaherawhchu hetiang lama ka kal dawn nih chuanin hei keimah pawh hi ka tui chho ve tawh aw. Ani chuan film puitling hi i vawikhat channa ang a ni ta tiraw? Chuan kal zel tih tum em? Pathianin rem a ti a, ka hma hun nena a in zir zel a, enge sawmtute ka lo nei a nih chuanin ka kal zel ve chu ka ring. Chuan a ni le, zaninah hianin Maste te team lampang khan an rawn chawi awm che em? Hei hi ka la hre lo, hei tunah hian ka lo thleng ve hnai chauh a, amaherawhchu rawn kal te kha an tum a, an lo kal ve ngei chu ka beisei. Aw, kan lawm lutuk e. He film ah hian eng role nge i rawn play dawn le? Aw, he film ah hi chuanin chungin a main character pawh ka rawn play dawn chuang lo a, a changtunu u ah hianin ka rawn chang ve dawn a ni mai. A ni tak chuan a changtunu u khawngaihthlak deuh i ni dawn tihna a ni maw? Nia, a changtunu u ah A changtunu leh changtupa ina an in engtin nge kan sawi ang hei an in relate theihna ber tur keimah ka buaina ka tawh vang hianin an ni pahnih kha ih tikhan an inkawm zin phah ta khang ang chi deuh kha ni dawn ni chu. Tangkai dawn lutuk en a van chak awm tawh em aw lawmawm lutuk e. Zanina kan film en tur kan release tur. A make up artist BSc ka bulah ding a, ani hi he film a make up zawng zawng hi ama kut chhuak a ni a, nichina kan sawi tawh ang khanin a changtupa pawh han thi deuh seng sung te a awm a, khang pawh kha ama kut chhuak vek hi a nih a rinawm a, he film ah hianin engti tih a lo tel lut ve tawp nge i nih dan kha min lo hrilh teh. Kan director hi maw ih kan cousin a nia chumi chuan min rawn sawm a, chumi tang chuan. Chuan a ni leh namah hian dawr i nei hrim hrim em? Aw, khitah dawr tlang lei tanah khian Zualte Beauty Clinic kan unauin kan nei a maw? Chuan kan unauin chutah chuan kan thawk. Chuan a ni leh he film a make up artist han nih chu rin aiin a hau takin i hria em? A buaithlak te i ti em? A rin ai tak chuanin a hau tak lo film dang te ang ngaihtuah chuan maw? A chhan chu hei kan film hi a kalphung hi a pangngai a, eh ei. Tleu a hi tim tawp mai ang hemi hi ih a makeup hi enge tih thi te eng emawni kak lem siam te khang te kha ahh a ni deuh mai a maw kha kha bak kha chu engmah aw buaithlak vak lo chutiang teh luah chuan aih kha chu ka siam chawp tho tih hi chu. Ani chu i thiam hle mai kan rawn dawr ziah ang che kan lawm e. Aw zan ina kan film release tur tunge i hming tih a changtute ho hei ka bulah hian an ding a. An part chan te leh an mahni hming te hi mi han sawi sak sela hmasa berin helama tang hian. Ah ka hming hi Lalhruai vel a ni e. Umm ah misual lam ka nia kei hi misual aw a kidnap tu pawl deuh kha kan ni e. Kei pawh hi misual lam tho ka ni a, ka hming chu Vanlalchaka a ni. Ka hming hi JH Renthar a ni a, misual kidnap tute zinga mi ka ni e. Ka hming hi Lalhmingchawia Sailo ka ni a, Rema changtupa pa chang dawn a nih hi, chang a nih hi. Misualin min hual vel a nih ber chu chhan ka ngai maithei ni zanin hi. Aw hei Vanlel chaka te ka bulah te an awm an chak hmel ropui si a min pu chhuak daih ang tih ka hlau. Aw enge film in chan hi ah in channa hmasa ber nge ni a a hmain in lo chang tawh thin tih kha min lo hrilh ve leh la. Ah kan channa hmasa ber a ni. Chuan enge hreawm i ti em nge phur awm i tih nge chan zel te i duh nge i sim hmak. Ah la tih chhunzawm zel theih chu ni se chuan a duhawm khawp mai a amaherawh chu Kan vawi khat tihna te nia nia acting acting velah te kan buai khawp mai a, ah kan han ti tha leh deuh lawp lawp a, ah tih nawn leh chu a chak awm ang reng khawp mai. In chen laiin nangma hriselna lampangah te harsatna te emaw i tawk ngai em emaw chhungkua lamah te emaw chuvang chuanin he film film chan hi chu Ka peih tawh vak lo tihna rilru te pawh kha i lo pu mial em? Pu lo ve, buaina engmah kan nei lo va, tin keini pa te hi hun a heh lem lo a kan lan chhung te rei lo avangin chuvang chuanin chan leh zel te pawh hi a chak awm ka tia. Mizo film hi hrim hrim ka lo ngaisang thin a, ka film ngaihsan thin te keimahni hnam film hetiang ka tel thei hi ka lawm khawp mai, chan chhunzawm zel theih se ka chak. Aw film siam leh tur chuan lo hre reng ula hei chan chhunzawm zel an la chak a nia. Chuan a nih leh Mizo film hi nge ni tun hma pawh ni lo en tawh thin in ka ring a, hma kan sawn i ti nge ni a, khawvel changkan tawh ang hu hian hma kan la sawn tak tak lo i ti. Hma hi kan sawn khawp in ka hria a, hei film lamah kan han zuang lut kan ti dawn nge ni sawmna vang te pawh a nia nga ih a lo harsat zia ka hria a, a hau tak zia ka hria a. Chutiang te ngaihtuah chuan hma kan sawn hle ni tih hriat a lawmawm a, hmasawn zel tur pawhin duhsakna ka hlan a ni, film star zawng zawng te. Chuan changtunu pa eh changtupa pa hi kan zawt ve leh thung anga enge tuna in film chan hi nangmah engtiang takin nge hna a thawh dan kha min lo sawi sak la. Aaa sawi thiam va rawm ve. A, keimah chuan a tha thawkhat ka phur bawk a, theihtawp kan han chhuah theihtawp piah lamah aaa kan chanpui te an fel hlawm bawk a, mi keimah sin bikah phei chuan theih ang tawk chu kan chhuah ve a, kan feel ve a, marawh chu. Keimah ro ro chuan duhthu ka sam loin ka hria. A nih leh a film kal hmang hrim hrim hi enge tha i tih nge a ho ang reng i ti? A tha ka tia a ropui ka ti ang reng khawp mai. A film direct tu pawh hian a ziak a direct nghal a nia a vawi khat tihna ve tho a nia. Ama phak tawkah chuan a ti tha viauin ka hria. Aw hei, tunah hianin tun hma lam atanga kan lo hmuh lar, kan lo hmuh ngun em em kung fu thiam kan ti mai keini ho phei chuan kung fu khan thiam thei thin em em khawp a, tin hmangaihna lah la lungrun thei em em a. Pu Sri Hmingthangvunga ka bulah hian a awm a, zaninah min lo telpui thei a, kan lawm hle mai a, zanin kan film en tur hi eng nge i phur tawh em? E hei advertisement te kan en a, tin tunge hming tih kha nia. A eng nge a entertain dawn riu hria entertainment dawn riu ka hria tin ka phur bawk ang maw. A lawmawm chuan a ni le Mizo film hi sawi tawh ang khan lo chang ngar ngar tawh kha in ni a tun hunah hian hei eng nge hma kan sawn tih chu a lang chiang reng a nangmah ina duh khawp lohna lai te maw pawh kha i lo nei ve thei a khangah khan eng emaw sawi duh te i nei em tun hma lam aiin tun hnuah hian duh Eng nge ni, hma kan sawn rualin eng nge duhkhawp lohna i neih ang kha min lo hrilh, min lo sawi sak la. Nia, tunlai social media chak rawn chak chho viau tawh hianin hei a bik takin changtute hma an sawn ka tia, a entir nan camera ngam chungchangah te, tin script kalphung tun hma deuh chuan kawngkhar an kick a, ah entute nan hriatthiam nen lo lut rawh a ti emaw lo lut rawh u tih khan singular leh plural kha hril nghal ta a ni. Tunlai chuan khang tih ang zawng zawngah te khan kan fimkhur tawh viau ka hria script te pawh hi amaherawhchu nia sawi dawn chuan sawi tur a tam a. A tawi thang ber a sawi kan tum ang a, eh ka duhkhawlhna zawk erawh ka duhkhawlhna zawk erawh chu eh eng nge ni umm belhchian dawl lo hi a tam em aw ka ti a, entir nan tun hma film te chu han en ila ah in film hi vawi li vawi nga ken chhuak tih te vawi sawm chu han tiang chi hei zun kan tiang kha a awm ta, tunlai hian kan en ve zel ta amaherawh chu vawi khat en a duh tawk hi kan tam ta riau mai a lai hi chu script writer te leh film siamtu te hian. Ihh kan tih chhim a pawimawhin ka hria a chulaiah chuan a chhuak hmasa kha tunlai thar ah film thar te hian a tluk lohna a ni maw chu ka ti tah khan ka duh khawlh deuh chu chu maw. Chuan nih leh nangmah hian film chan hi i la tum zel em? Ah tum e aw hei tunah hma ka la mek a hei ka channa turah chu chu tlangval senior deuh ih ah ka rawn chen ka ring a love love story em pawh a ni lo amaherawh chu ih hei han highlight tel a pawimawh chu ka hre lo va. Ahh hnam dang leh Mizo ingaihzawnna eh Mizo film a la awm ngai em em lem lo eh kan siam dawn amaherawhchu tun hnaiah khan kha nu nui te channa kha a rawn chhuak ta mahse tuna keima tum ve thung chu Mizorama native people kan tih Gurkhali leh Mizo ih ingaihzawnna a phena hei Romeo and Juliet type deuh a tih tin a phena Marcy a turu deuh a lantir ka tum bawk a awmzia chuan romance ih action leh tragedy lungngaihna te pawh a tel dawn a ni. A ni chuan kung fu i la thiam reng a ni maw? Kung fu hi nia ka zir lo va maw? Keimah hi karate black belt ka nia. E kung fu tak hi chu ka zir lem lo a, karate black belt zawk ka ni. Ani chu karate thiam na khaih la theihnghilh lo reng tih na ni ta, a lawmawm hle mai. Zanin ah i hun hlu tak i seng a, sengin min rawn tel pui a, kan lawm tak meuh e. Aw ka lawm e aw. Aw hei ka bulah tun hma lama ti mai ang, Mizo ten film kan uar tak tak hma pawh a, su lo su tu lo buaipui nasa em em thin tu Pu Muanpuia a awm a, ani hi he film a min lo telpui thei kan film release na min lo telpui thei hi kan lawm em em mai a, ah enge Mizo te hianin he film industry ah hianin hma kan sawn tawhin i hria em in hun lai ai khan. E teh reng mai, hei a zuanin kan zuang niin ka hria hei tun generation bikah hian ka lawm khawp mai a. Hemi tan hianin thil tlem han sawi duh ka nei a, eizawnna tlak a ni tawh ka ti a ni. Hei kan naute kan hmuh theih ngei ngei te tan pawh hian maw. Chuan a nih leh nangmah hianin i la chang ve thin em? Aw chang thin e, tun hnaiah khanin hei ka nau Mike-a ani film ah hianin Amawi tih khan changtu nupa ka nia, tunah hian two wheeler Taxi driver ih tih hei Lalhmangaia zaithiam he pai changtupa ania umm changtunu kha mami kan ti mai a Rose tia changtunu kha ania an ni hi changtunu leh changtupa ania tah chuanin changtunu pa ka nia changtunu ka sawi sara thei thin khawp mai a rawn chhuak tep ang. Chu pawh chu en a chak awm hle mai zaninah min lo telpui thei a i chungah kan lawm tak meuh em. Ale i pawh ka lawm e. Aw hei ka bulah hianin Muante a khiang te awm a ani hi film script writer a ni a eng eng film nge a lo ziah tawh tih kha mah hian han sawi sela. I mahni lawk an release Chaw Battalion Rise of the Hero kha ka zia nia zeuh keuh leh Caroline nen khan ka director a ni chu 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 hei zainah hian film hmuhnawm deuh en thei tura Pathian aina hun tha inpek avangin Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi. A ni chu chutiang ang film tha lutuk mai te ziaktu in ni mai chu ropui hle mai a engtin nge i thiam zawk ti mai ang thawnthu phuah te hi i lo tui ve hrim hrim nge tun hma chengin. Mizo subject ka la hrim hrim a hei chu ka pu te thiamna kha ka chhawm nung a ni mai leh Pathian min pek. Chuan a ni leh film te hi ziah chhunzawm zel i tum em? Aw, kum tharah hian pahnih hmachhawp kan nei a maw? Tun kumah chuan hei kan hah tlak a nih chu. Keimah hi ka zin chhuak reng a, veng chhungah pawh ka awm tam lo a nih chu. Film ah te tikhan ih hmun hrang hrang khan min zin chhuahpui thin thin avang khan ih tun kum chu kan awl ve teh ang ih tun kum atan chuan ka tia kum kum dangah Pathian zar dam te awm chuan hmachhawp chu pahnih kan nei. Ani leh chu chu a hming te i phuah mial tawh em? Hriat ava chak awm ve. Pakhat chu pakhat chiah ka sawi ang zu zuar fanu tih chu zawng chu. Tute nen ngin thawh ho dawn? Aw ka hre lo le ka la hre thiam lo a maw min be tu chu an awm ve neuh neuh a mahse a movie tura hi thingtlang a ngaih dawn avang khan kum sangzakua sawmsarih atanga eighty sinkar vel a nih dawn avang khan maw a location tur kan la thlang fel lo kan tun kumah kan thlang fel ang tun thla hian kan thlang fel anga nakuma bul tan nghal thei turin chu chu ka inhisap. A nih chu kan lawm lutuk e zaninah min telpui kan lawm lutuk e zaninah hei min phurpui a min rawn telpui thei hi kan lawm em em a tunge hming tih film a ni bawk a tunge hming hi inti deuh chawm chawm mai la zanin chu tha in ka hria inhming khawngin min lo sawi sak ula. Keimah hi Kim Kimi Mizo Car Bazar chei kan rawn kal amah hi Muanpui Mizo Car Bazar ve ve chengin a lawmawm hle mai zan inah kan hun te min rawn hlutpui a min rawn telpui a kan lawm hle mai a ani leh Mizo film hi eng nge in lo hmuh ve dan hrim hrim tun hnuah hian tun hma lampang te kha chuan sawi tawh sawi leh sawi hnu eng nge ni kan la tlemin kan la khawngaih thlak deuh thin a tunah hi chuanin hma chu kan sawn ve tawh viau a. Mahse enge duh khawp lohna te pawh la awm thei a ni. Khangah khan enge sawi duh inneih le? Nia hei, ka lo en ve thin a, a hma chuanin en vak ah kan lo ngai lo amaherawh chu tunah hei an tin proof em em a, hmuhnawm kan ti a, en loh pawhin kan nei ngai mang tawh lo ni hei Runmawi tih te maw apps hrang hrang atang hian a lo en ve deuh vek a ni e. A nih leh a changtute hi ti daih ila a changtute hianin an thiam kan an thiam tawh viau a duh aiin eng nge ni ah hmasawnna tur a la awm a ni ti mai ang maw khatiang ang zawngah khanin hma la sawn se tih emaw khatiang a thurawn pek duh kha i nei mial em. Ah hma chu an sawn viau a amaherawh chu hei entir nan sual tih ang te an sual leh lutuk ang chi hei ih mizo in kalphung kan nei ta kalphung pel lutuk a awm ang chi entir nan nuhrawn ang chi nih chuan sual over ang chi kha hei over acting lutuk awm thin kha. Khang kha I tlemin i khatiang lutuk lo deuh khan ti se ka ti. Aw ka hrethiam e, over acting kha kan lo uar mah mah in tih na nih chu. Aw le kan lo hre reng dawn nia, kan lawm lutuk e inchungah. Zote entertainment te ka bulah an ding a, an ni ina min rawn telpui hi kan lawm em em a, hmasa in an hming hian mahni hian han sawi diat diat sela. Aw kei hi mai ka ti min au thin a. Kei hi numa chhungi. Aw ka ni e. Ani chuan ani hi aw le numa chhung tih sticker lar deuh kha a nih hmel khawp mai ni tiraw? Aw ni e. BP a bawi tlung. Aw Zote Entertainment te in che nasa viau thin in kan hria a, mahni lu pawh khan award in dawng tiraw? Aw Pathian zara best film best film award kha kan la ve hlauh a. Chuan ani leh eng eng film nge in lo buatsaih tawh le? Zote Entertainment te hian Nule Thingpui dawr tih te ka u lian a, a mawi leh thai bawi nia chuan chuan tunah hian Two Wheeler Taxi Driver tih film project kan buaipui ve leh mek bawk e. Chu chu kumin atan nge na kum atan? Kum thar in kan tihchhuah hman tihchhuah tura buatsaih chu ania hei kan buaipui chho mek a ni a. Numa chhungi hi Film hi chang ve nasa viau in ka hria a, film chan lampang hi i lo tui sa ve hrim hrim nge nia tun hnuah hian in ti ve mai mai. A tirah chuan ka tui em em pawh ka hre chuang lo maw, KTP in intihsiakna khan min han tih tir atang khan sawmna neuh neuh kha ka dawng ve ta reng mai a, han phat reng kha nuam lo vang khan ka ti chhunzawm ta zel a hei ka ti ta phian mai ka rin aiin keimah pawn miten mahse min hlutsak a a lo awm ka ti. Chuan a ni leh chan zel tih tum em? Ka ti tawh lo ang chu kan ti tak na mahse ka la ti zel chuan hei tunah pawn ih two wheeler taxi driver tih eh kum tharah hian maw release tur awm a dah pawh chuan ka tel leh dawn nu role ka play leh dawn anih chu. Sawmna i hnar hlei thei lo anih ber chu tiraw a ni e lo la ti chang chang rawh. Aw ka ka hnar ve deuh nual tho maw ih mahse tun tum hi chu ih Zote entertainment te hi kan pui leh chak hrim hrim a anmahni hi an eng nge niang. I thaw ho pui nuam ka ti bawk a, midang an sual hi ka ti miah chuang lo a, ih anmahni ah hianin ti leh hrim hrim hi ka duh tawp a ni mai, chuanin kan ti leh phawt chu nia a lehpek zel tur chu ka sawi thei lo le. Zel dawn a nih chu maw hei a lehpek ah pawh kan tawp dawn lo a nih chu. A tha hle mai, a nih leh RK Boy tung lampang hi kan zawt daih anga BP a aw Mizo film hi enge Mizo film industry hi eizawnna tlak niin i ngai ve tawh em? Hrethiam chiah lo a, ti tak zet a ti tan chuan hei eizawn nan an hmang nasa tawh a, a car ah ka rawn chuang vang vang mai a, ti tak zet a ti tan chuan dinchhuah pui tham chu ni ve tawhin ka hria, mahse ti mai mai tan chuan eng chu ni lo ang. Chuan a ni le, hei film siamtu te hi a then hi chuanin an hausa ngawt ang, an hlawkpui ngawt ang te an tia, a then chuanin aa chawi belin ni kan ti te an ti a, hemi kawngah hian eng nge nangmah nangmah experience atangin i sawi tur ang te mi hian sawi sak la. Mizoram ah hi chuan a hlawk viau thei lo a, a then chu Mizoram mipui mihring zat hi chhut ila chuan ka tawng saw lo chuan Mizoram mipui zat ve pawhin Mizo film hi an en ka la ring lo a ni chu chulai karah keini film thai buai pawh thian a tukah te leak out nghal thin ta awmni chu hei ah hei in support tham lek an awm vangin han hlawk leh hausak pawh tur chuan thil a awmin ka la hre lo keimah chuan. Ani chu zan inah film te kan han en ho anga. Nakin lamah a review te kan ngaithla leh dawn e tiraw inchungah lawmthu ka sawi e. Aw zan inah hei kum lama rual u deuh hlek te ka bulah min an lo ding a, min lo telpui a zan in hi a ropui ka ti a, a hmasain an hming leh an lo kalna hi min lo hrilh ve hrim hrim sela. Vangchhia atang lo kal ka nia, ka hming chu F Hrangluta ka ni. Ti Vanlalchawia ka nia, hetah Aizawl Electric veng a awm ka ni. Lalhlim chaw leh Saru Pu Remliana. Misual pe ve thung ang aw, Valet chawk a. Misual dang April hruai vel a. JH Eden thar a. Misual bawk a ni. An thu ho leh nghal an hlawm hmel tawp. Makeup thiam em em Lalbiaksangin i lo lawm ang. An lo inhau nasa mai mai ngam turin Alan President chungah lawmthu kan sawi e. Kan President a ni tho mai kan Chief Guest maw. Thil pa kan sawi zel duh laiah chu OST kan nei a, MDM YouTube channel ah upload a ni a. A satu kha Saka a ni a, ani hi chhungkaw lam harsatna avangin a rawn tel thei lo va, an khua a hawng a. Tin, music leh kan OST thuk min siamsaktu JT Production hi an khua te hla deuh va, a rawn kal remchang thei ta lo va, chulaiah chu kan sawi lang ve leh duh a ni. Aw, Fanai Pictures ten kan Chief Guest. Momento lan ve kan duh a, engpawh ni se kan Chief Guest rawn chho sela Momento hlanna lo nei ila. Kan host hming te hi min lo rawn sak ve leh sela. Aidu Motors atangin kan Momento siam te min dawnsak tu tur lo chhuak ve leh sela. Aidu Motors te hi kan movie ah hian thaw hlawk hle a, sum tam takin kan movie siam min tanpui a ni. An chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Awle, khang te kha kan lawm an a, kan kual lian te, min sponsor tu te leh kan host te puala kan thil tihsak ve te a ni a, an chungah lawmthu kan sawi nawn ve a ni e. Release a nih hmain kam hnih khat han sawi lawk kan duh a. Hei film han tih hian kan naupang lai te ka rilru a rawn lang a, Aizawl bik han sawi ila Aizawl a piang sei lian kan ni a, Bawngkawnah sawnin sipai ho cinema hall a awm a, Zemabawkah Thuampuiah sawn Pu Spak ho cinema hall a awm leh a, AR ah hian AR cinema hall chuan Zodin a awm leh a, JL cinema hall a awm a, khangah khan ticket bung chang ten kan lut duh ve thin a ni. Tih fuh loh deuh phei chuan a thim si a, a chhung kha an bawk vak lut a, sipai ho te kha kan hlau thin si a, a hma lamah phei chuan an lo zum kawi nguai zel a, mi zum te hi kan khawih pherh a, tiang khan an mi ticket bung khan kan lut ve nasa thin a. Mahse chung zawng zawngah chuan hnam dang, ram dang film chan kan en thin. Vawinia chuan kan Mizo puite ngeina an siam film leh kan Mizo puite ngeina an chan film eng emaw zat en theih a lo ni ta hi malsawmna leh hmasawmna ropui tak Mizo fate zingah a awm niin ka hria a, a lawmawm ka ti a. Hetiang kawnga ke pena harsatna zawng zawng lo pal tlangtute chungte chu chawimawi an hmu hlein ka hria a ni. Tunhnaiah pawh kan Mizo hmeichhiate zingah zau zawka film han chang te pawh an lo awm ta hial mai. A ropui ka ti khawp mai. Mihring hi kan hmazawnah hian kan tih mi leh kan thiam zawng pawh a inchen vek lo. Mahni thiam zawng, mahni remhriat zawng, mahni chemkalna zawng te a awm hrang chiah chiah a ni. Pathianin a min siam dan te pawh a ni. Chutah chuan eng kawng pawh hi zawh dawn ila, Harsatna paltlang tur hi chu a awm vek. Film pawh lo siam dawn sela harsatna tam tak paltlang tur a awm a ni. A buatsaihna tur atan sum leh pai te, tin a changtu tur han inzawmkhawm te, a bul berah phei chuan a script, a thu leh hla han phuah chhuah ngaihtuahna ril tak neih a lo ngai a. Kei han phuah chhuak ve dawn ila film pakhat chang zo tur thu hi han phuah dawn ila ka thiam kher lo ang. Chutiang ang te ngaihtuahna ril tak, an chhungrila ngaihtuahna zawng zawng atanga an sawr bing atanga chutianga film puitling han siam chhuak te. Tin, chutih mek laiin a Mizo zingah pawh mahni Mizo puite film chan lo hnual chhuat mai lovin kan inchawimawiin kan inthlawp thiam ta em em mai te hi kan changkan ve tawh zia lanna niin ka hria a. Hmanlai deuh chuan film han chang deuh emaw, skit emaw, hetiang ang tlema a tawi te deuh ang chi drama emaw lo chang te pawh a hnuah inkah zui nan te kan hmang a, infiam zui nan te kan hmang a. Tunah chuan chutiang ni lovin kawng tinrengah, hmun tinrengah hetiang kawnga lo kal te pawh kan inchawimawi thiam ta zel a. Film director ni bawk, script writer ni bawk a chungah hian lawmthu ka sawiin ka fak duh a. Zainah pawh hian eng chen nge he tun zan hun hmang tur leh release thei tura a buatsaih naah hian harsatna a kal tlang ang aw tih hi ka ngaihtuahna chuan a awm zawk a ni. Zoram pawna mite Mizo tawng thiama lo thlir thei tur zawng zawng tena in unauna tha te, in pumkhatna tha te, in duhsakna tha te, in hmangaihtawnna tha te kan lo neih zual zel theihna tur atan lawm takin a thlirtu tur te an lo thlir atan ka release e. Ka bulah hianin Central YMA lama kan President Pu Lalhmachhuana zanina kan Chief Guest ni bawk te thian dun an ding a, thu tlem zawng ka han zawt veng a, Pu Machhuan zanina kan film release hi enge ni i hmuh dan kha hmasa ber in mi han hrilh phawt teh kha a film te kan han en zo ta a. A film kalphung leh a awm dan velah kha a siamtu hian ngaihtuahna thui tak a neiin ka hria a, a siamtu Wave Lalrindika hi a fak awm ka ti a. Tin, a film kalphungah pawh khanin inhmangaihna ang chi lampang deuh a ni bawk a, khangah te pawh kha a hmuh a ti hmuhnawm in ka hria a, a changkang khawp in ka hria a film a kha. Chuan a ni le, film hrim hrim Mizo film siam ah hian release na han i kal tawh em tun lo hi? Ka vawi khat kalna a ni. Kan va han van nei tak em, a hmasa ber kan han ni thei hi kan lawm hle mai a, a ni le Mizo film industry hi Eng ang takin nge tunah hian hmasawn se tih dan te nge hei nangmah ina lo ngaihruat te i lo nei ve tawh thin em? Lo duh dan ang te. Film lamah hian ngaihtuahna tam ka seng tam lutuk lo a, amaherawhchu chu zah ina kan thlir mai atang pawh khan ka rilru lo lang chu film siam leh zel turah te hianin tlem a hei Mizo ina kan natural a kan lo hman sa ang deuh thin ang chi hei tlawm ngaihna kan tih ang chi te heti ang chi te ang te hi A film kan han siam te hian ngai pawimawh ta ila, Mizo leh Mizo ina hei kan in promote theihna tur ang chi leh Mizo hnam nun zia keng thei tur ang chi te pawh hi khami hmangaihna huang chhungah pawh khan a awm thei vek tho in ka hria a, chung ang teng te chu Mizo film a nih na kha chuanin a fuh ngem aw ka ti a, tlema western kan tum lutuk hian a fuh lo deuh ngem aw tih te ka rilruah chuan a awm mai mai. A lawmawm hle mai. Chuan Pu Duhawma hi kan zawt ve leng a, Pu Duhawma hi Central YMA a CEC ni lai mek a ni a, zanin khan kha film kha ka han en zo ta a, a story kalphung te tin eng nge a videographer te thlengin han ti ila nang music video lo siam chang te i ni bawk a, eng nge duhkhawp lohna lai te i nei em? Duhkhawp lohna lai sawi tur chu awm tho a, mahse hmasain i Zaipawl music video kha kan siam lutuk lo a, amaherawhchu Zaipawl te kan lo enkawlna kan han siampui ve lawp lawp a. A fip kalphungah khanin nia ka ril vak lo a, amaherawhchu A tira kan en ai khan a tawpna kha kan beisei lo ang deuh rawn khar a, a ropui ka te kha kha a script writer pawh a bawn khawpin ka hria a. Tin, a video lak hrim hrim ah te pawh khanin a hmuhnawm zawng leh common vak lo kha a tam ka ti a. Tin, a karah kan hriat lar deuh tleu a, mipui min rawn ti hlim a, min rawn ti harh leh thin te kha idea tha ka ti kha lai bawr te chauh kha ni teh se. Aw zanina hun ser min hmansak tu Pu Vale hi zanina kan film en te enge a hmuh dan kan zawt teh ang. Nia hei Mizo film hi ka en tam lutuk lo a, amaherawh chu ka en thuak thuak loh hi chu a awm lo in ka ring a, ka beisei beisei dan pawh hi ka nei thiam lutuk lo a ni. Chumi piah lamah camera te kan lo khawih ve tawh thin a tun hmain ih ka nin thin chu a tam zawkah chuan kan sawi hmasak duh chu camera angle hi ka duh uluk ve khawp thin a, tah chuan zanina kan enah khan camera sitting kha pakhat mah khan nin awm a awm lo a, a angle kha ih han sawisel deuh lai tur chu pahnih khat chu ka hmu ve tho a, mit nghal ve ta na na chu kan mit alo ah nge khati lam zawng khan maw kan ngaihtuahna te kan lo hmang ve thin a, pahnih khat chu ka hmu eh a camera chu ti tikhan lo duh tawk ta ila mi ka en tawh chinah chuan camera sitting ah pawh duhthusam niin ka hria a. Chumi piah lamah a scene engkim kha ih nin awm a awm lo hrim hrim a ni. Ih a nin nin awm hmain a zo zel a, ih a leh pek tur kha suangtuahna a rawn awm thin a ni. Tichuan min hruai lut nghal deuh zung zung bawk si a, ih engkim a script writer ni se ih a actor te actress te, Tin, hetah a puibawmtu zawng zawng te kha an thiam hle in ka hria a, mit a tlai a, a tawpah phei kha chuan hnuk a ulh hial thei a ni. Min hruai luh dan a mak ka ti, ropui ka ti khawp mai. He film hi Mizo film ah chuanin hit pawl tura ka ngai a ni. I mittui i lo hri ve zeuh zeuh ni maw? Ni e, aw ka mittui an koh chhuak tlat mai. A lawmawm lutuk e.